Hello hello. Vawiina ka video rawn siam tur chu engtin nge kan thil chah a bikin Meesho kha min rawn zawh tam ber a ni a, in lo return thei thin lo nge ka hre lo a, ih ka video a hmannia rawn comment pakhatah pawh khanin an rawn sawi leh a, video ka rawn siam ang ka tia Instagram lamah te pawh khanin ka chhang thin tho a, mahse ih a lo chiang lo deuh thin nge han type hi chuanin a buaithlak a, chuvang chuanin ah ka rawn screen record ang a, video ka rawn siam dawn a ni. Ah kan chat nghal mawp mawp ang. Ih ngawr aw Meesho atangin umm exchange dan ka rawn siam hmasa ang a, ih pitei pheikhawk ka chah kha a lo tet deuh hlek avangin a chung kha tlemin a lo a tawt deuh hlek a, a inrawlh lut tha thei lo a, chuvang chuanin ih khami aia size khat a lian khanin ka chah leh dawn a, chuan ih video ah hianin hei ka screen record sa ka rawn ti lang ang a, a awlsam lutuk a ni maw ih amah hianin ti hian Meesho ah Meesho ah in lut ta a, chuanin in order ah in lut ang a. eh a video ka rawn tih lan ang zel hian chuan ah khalai khanin in lut ang a chuan hetah hei ah a rawn lang nghal ang a return exchange tih a rawn lang a khami ah khanin ih in va hmet ang a chuan umm hei amah hi out of out of stock a nih kha chuanin exchange kha a theih tawh lo a, return chauh kha a theih a, mahsela stock a la awm a nih kha chuanin exchange kha a theih a, mahse thil zawng zawngah hianin kan sawi belh lawk duh chu thil zawng zawngah hianin exchange a theih lo a, return theih loh pawh a awm a, kha kha kan chah hmain kan chhiar hmasa thin tur a ni. Chuan ah pitei pheikhawk pawh hi hei return kan duh kha chuanin hetia return zawk kha kan click mai ang a, chuanin exchange kan duh chuanin tikhanin ih exchange ah khanin kan lut ang a chuan a size kan duh a a te a kan duh emaw a lian a kan duh a nih kha chuanin kan thlang ang a tunah pawh hei size five hi kan chah a chuanin six ah kan ah kan thlak ang a chu chu ah February ni 22 ah hianin a rawn thleng ang a tikhanin ah tihianin ih a details kha kan zuk en ang a kan zuk check thei vek a chu chu tikhanin kan a a thlen chin te a rawn eng loh dawn a ni. Chuanin thil exchange hianin a tlangpuiin return chuanin an rawn pick up nghal mai a, a tukah te emaw a tuk leh angah te emaw an rawn pick up nghal mai a, mahse exchange ve thung hi chuanin a product a kha keimahniin kan lo call char char a, chuanin a rawn thlen dawnah khanin khami nen a thar nen khanin kan call sa kha an rawn exchange thin a ni, an rawn thlak thleng thin a ni, a thar leh a rawn thleng thar leh keimahni lo kawl sa a kha maw a rawn an rawn thlak thleng thin a ni. Chuanin return tunah kan lo ti ve leh ang. La kan chah kha a pin vel ih khami a marker vel ah leh a hriau vel lo kim lo kha khami kha ih ka return anga chu chu ah Return pawh hi awlsam lutuk a, ih hei phei chu hei out of stock tawh a, exchange a theih tawh lo hrim hrim a, ih stock a awm tawh lo avang khan a dang a awm tawh lo avang khan chuvang chuanin ih return hrim hrim kha a ngai tawh a kan duh lo a nih kha chuan chuan a ngai bawkah khanin kan lut leh ang a, a ngai bawkah khanin kan lut leh ang a, ih return exchange ah khanin kan lut ang a, khatah khanin hei ih a reason kha a chhan ah kha ih kan thlang ang a. Chuan hei item missing in the package ka thlang ta a, chutah chuanin ih hei thlalak kha a ngai ta a ni thlalak dah tel kha chuan umm hei hi anu anu account atanga chah anih vangin hei anu hmingin a awm ta a ih thla kha thla ka la a. Chu chu thlalak kha kan dah tel a, dah a thenah chuanin dah tel kher ngai lo pawh hi a awm tho a, a thenah chuanin dah tel a ngai thin a, chu chu kan submit a, ah Amazon velah hi chuanin a then ziah tel ngai ngei ngei a awm thin a, mahse Meesho ah hi chuanin hei a awm lo a, chuan hei ih tikhanin in hmu in hmu thiam mai ang. Message kan dawng a, chu chu an rawn pick up hun tur vel te kha tikhan a rawn inziak a, chuanin ih refund hi pawisa kan lo pek kan receive tawh a, eh COD kan cha nih pawn kan receive kha chuan pawisa kan pek ngei ngei a ngai a. Chu chu kan lo receive tawh anih pawn bank account vel ih dahna tur kha a awm ta chuanin paytm paytm te ka ti UPI in emaw ih bank account emaw credit card kan lo hman pawn khatah khanin a theih vek a chuan ngawi rawh aw. Ih bank account vel a a hma a in la eh in la return ngai lo anih chuanin bank account vel kha a rawn ih hei fill up na tur kha a rawn awm mek a khatiang ah khanin in lo fill up tawh mek a anih loh chuanin prepaid a in chah anih chuanin khami prepaid in in pek sa na ah khanin a rawn a rawn let leh mai dawn nia pawisa kha maw chuan Meesho ah bik ania chumi chu a a hran pah hi chuanin ih an rawn refund na tur kha a thenah hi chuanin duh kan thlang thei a kan bank account ah a ni emaw anmahni umm entir nan Myntra a nih kha chuanin a a Myntra a Myntra englo ah khanin Ngaw rawh kan theihnghilh chu. Khatiang ang chi ah khanin anmahni hei Amazon te an lo ni ta ang sela Amazon pay balance ah khanin kan dah thei a, a nih loh chuanin keimahni account ah khanin a rawn let leh thei bawk a ni. Chuanin hei coupon te kan dawn a, khat anmahni apps atanga coupon kan dawn ang chi a nih kha chuanin kan account ah a rawn lut thei tawh lo hrim hrim a, chu chu ih Englo ah a lut thin nge ni kha ih anmahni englo ah tho khan entir a Amazon ah pawh Amazon pay balance ah khanin a lut nghal thin a ni tih kha ka rawn sawi tel duh bawk a ah ka thusawi hi hei ih ka screen record sa te en pah a ka rawn sawi a nia chuvang chuanin a ni deuh nuaih nuaih in ka hria a a fel fai lo deuh a nih kha chuanin ih comment lamah khanin min rawn zawt leh mai ang a chuan ih thil in chah ta a ni. Thil in chah a, in return a, mahse pawisa te a rawn lut let thei lo a nih kha chuanin, pawisa a rawn lut thei lo a nih chuanin ih entir nan in order ah khanin in lut ang a, chuan umm khawnge in order ah khan in lut ang a. Chuanin hei help ah hianin in lut ang a, chuanin option a rawn awm ang a, chuanin khatah khanin tah hianin in hmu ang a, ih where is my order tih ah a rawn la thleng lo ah ka rawn ti ta, chu chu a rawn thleng tawh ah pawh kha ni se in return lai mek ah pawh kha ni se help center ah in lut ang a, chuanin ih hei chat or call us ah hianin language ah english kha in tih anga chuanin in chat thei bawk a, in call thei bawk a, ih biakin va peih kher loh chuanin hetah hianin in thlang anga, in thlang in thlang anga umm a tawp khawk ah khanin ih hei nangmah nia in duh in ziah theihna kha a rawn awm ve ang, a rawn awm lo a nih chuan in call tawp dawn nia, call kha a pawi lo zawk. Chuan help center hrim hrim hi ih uar viau kha a pawi miah lo a nia a chhan chu maw. My order lo deuh. Hei help center ah hianin in be zung zung ang hei order a rawn thleng har deuh amaw a rawn umm a rawn hei an rawn refund tha lo amaw pawh ni sela ih help center in va biang a call pawn chat pawn a theih a khawi apps ah pawh khanin ih a theih vek a help center kha a awm vek a chutah chuanin in va biang a call kher hi ih a effective bik lutuk a. Ih, chat ah pawh khanin an rawn ngaihsak thin viau thawn a chungin mahse thil hi kal tluan pur loh chang a awm thei a, chuvang chuanin call khan in biang a, an rawn tih hma loh kha chu in va be buai tlauh tlauh mai ang, biak tam na nana chuanin ih min ngaihsak lo thei lo a, chuan thil kim lo a lo awm a emaw thil an rawn refund mai lo a maw i order a bo a nih pawn umm. Tikhanin i va biang a, help center ah khanin tikhan i va piang a, i va complain tlauh tlauh ang a tikhanin tih dan kha an lo ngaihtuah pui tawh mai dawn che a ni. Chuanin i Amazon ah te pawh ni ta sela, Amazon te hi ka han be buai nasa thei khawp a kei chu. Amazon ah kha chuanin tihianin umm in profile ah in lut a. Hei customer service ah in lut ta a chuanin umm hei option kha a rawn awm ve leh dawn ta tho a ni khatah pawh khanin chuan ih hei a item a kha maw a item a kha tikhanin in thlang thei a entir nan hemi hi lo ni ta ang sela hei tikhanin in hmu mai em ka rawn dah angah hianin. Deliver in ti tawh si, a tak la dawn si loh ang te maw khatiang han eng lo anga chuanin khami a nih loh pawn umm anmahni kha direct in in va bia anga khatia in biak in biak tawh hnuah khanin call nge i duh a ah. text in khami kha a rawn englo ang a khatah khanin call kha in thlang hram hram thin anga chhan chu ih chu ka sawi chu call khanin a effective bik a ih in duh in hmuh hma lo kha chu in va be ve tlauh tlauh ang. Chuanin thil tha deuh bawk ka hrilh duh pakhat che u chu umm an ching ve em ka hre lo a, keimahni hei thil min rawn deliver tu te chu an in mahni in inthlak thin a nih loh chuanin an fel lutuk a ih mahse a fel lutuk ho karah hianin tlem a hei a thatchhe fal deuh hi an lo awm thin a. Chu chu umm vawikhat pawh kha Amazon ah khanin thil hi prepaid a ka chah tlangpui thin avang hianin Amazon ah khanin hei engmah keimah min rawn inform seng chuanin ka la hrethiam thin a deuhin ah leh ih min inform miah lo a an lo mark a a hnua hei an hman remchan huna rawn dah a an ti nih pawh khanin vawikhatna hi chu a pawi ka la ti chiah lo a, vawi hnihna hi pawh hi tlemin ka la hrethiam thei a, mahse vawi thum a nih tawh hi chuanin ih a inngaih pawimawh loh thlak ka ti tawh thin a ni. Chuan ih vawi khat kha Amazon ah khanin khatiang kha ih heta min rawn dah sak thin tu fel deuh tho mai hi nia, khang kha a rawn englo thin a. Hei a lo mark tawp zel a, keimah min rawn call lo, min rawn hrilh miah lo hian hei kan thil Hmanhmawh thlak miah loh hi chu a pawi chuang lo ta mahsela, thil hmanhmawh thlak e leh kan lo nghahhlelh thil lutuk a nih khanin kan lo check ve thin ni, an lo mark tawh kha chuan e tlai an rawn dah dawn niang a te kan lo tia, a nih loh pawn a tuk an rawn dah dawn niang a te kan lo tia, a tukah pawh an la dah leh si loh, hei min ngaihsak loh lutuk ang kha chuanin ih lungawi tawh lo kha customer care ah khanin tikhan ih help center ah khanin ka va complain a, chumi chu ih prepaid a ka cha nia delivery in an mark tawh a, hei OTP te pawh ka min rawn dil thin a ni a pawi lo ka tia tho in a rawn dah anih kha chuanin zinga an lo eng lo a zana hei an haw pah vel te min rawn pek hi chuan a pawi chuang miah lo ta ih thil hmanhmawh thil deuh te anih loh chuan maw leh ina kan lo awm remchang dawn lo emaw ina kan rawn lo awm remchang dawn te khatiang anih kha chuan a pawi chuang lo ta a mahsela ih kan Ih, hei khatianga OTP min rawn di, OTP a man to deuhah hi chuan a ngai thin ta, Meesho velah hi chuan ngai ngei ngei ta, Amazon ah hi chuanin man to vak loah hi chuan a ngai kher lo thin a ni. Ih, chu chu hei an lo mark tawp zel a, khami kha hei a vawi thumna velah chuan lawmawm tawh loh lutuk a, khami ka lawm lo lutuk khanin customer care ah khanin ka va complaint a, ih an mark tawh si a, ka product hi tun thlengin ka la hmu lo a, chuti khati ka tia ka sawi a, chuan ih an lo hau aniang, chuan a hnuah kha chuan tha deuh khan a rawn dah tawh a, amah pawh sual pawh ni chuang lo, ih hei a inthlah dah ve deuh kha a ni mai ta, umm min lo complain tawh suh aw a tia, awle a hunah tak lo dah thin la kan intia hei kan innel lutuk tho a, chuanin mahniah Meesho ah pawh ih. Hei a vawi khatna kha ka hrethiam tho ni. Mahse hei video content siam nana ka hman tawh avangin tlem hianin ka hmanhmawh ve deuh hlek thin a. Ih a khawma rawn thleng tur zinga rawn thleng tel lo ang chi te leh hemi rawn thleng leh law law sela ka unbox ang tih ang chi te ka lo nei thin a ni. Ih khatiang khan a vawi khatna kha chuanin a pawi lo. Ih Tun chu a buai aniang ka tia OTP min rawn dil a, chuanin ka rawn dah hman lo. Aw a tia, aw le, engtin nge in rawn dah hman ang ka tia naktuk a ni maithei ka hre lo a tia, chuanin ih a tukah pawh khan an rawn la dah chuang lo ta keimahni kan han lam a, ih a han hla chuang loh chu Rambo te inkawt lawk hi nia Meesho office hi chu anmahni pawn a changin min lo lam sak mai a, a chang chuan pute te naute te ka tir mai thin a, chuan ih A vawi hnihna khanin engmah min rawn hrilh lo khanin ih hei keimah ina awm lo ang khanin not available ang khanin min lo mark a nih chu kha ka lawm tawh lo tuk a ka tah pawh customer care ka zuk be leh a chuanin ih a hnuah kha chuanin ih ka thil dang rawn thleng rual nen khanin delivery boy pakhat dang khanin min rawn bia a mahnia i thil an rawn dah lo ni maw hei hi ka rawn dah tel nghal ang a tia ih a tlemin a la thar deuh tir ania kha kha chu ih chinchang hi a la hre lo tuk a leh sem tur a tlem deuh te hianin ih peih loh chang hi nei thin a min lo hriat thiam sak hram hram rawh a rawn tia ih hei tha taka ih tha taka thil inhrilh hi chuanin ih a inhriat thiam theih mai a mahse chutiang pawh lo khami thil rawn thleng tur vang khanin khami ni phei kha chuanin ih ka tih tur dang kha ka tih loh phah a, khami kha ka nghak a video ka siam ang ka tih kha ania ih tikhanin video ka siam hman loh phah bawk a. Chuanin ka thil nghahhlelh deuh en chak deuh kha ka en theih loh phah bawk a ni. Kha kha a lawmawm lo lutuk a. Khatiang te te khanin customer care kha in hmang tangkai thiam dawn nia tih kha ka rawn suggest tel duh cheu a, tips ka rawn pe cheu nih chu. Chuanin thil in chah dawn reng rengin kha a nu thil lo chah pawh ka rawn sawi tawh kha en miah loin a thlalak ringawt a en a, engmah details chhiar loin ih A chah sual ngun tawh mai kha a hma a Christmas decoration atana cake cheina ka lo ka a lo ni daih te pawh kha khang te pawh kha en miah lo a, a picture ringawt en a kan lo chah kha a nia, khatiang te te kha thil tihsual hi awl em em a, chuvang chuanin thil man to tham kan chah dawn a nih phei chuan ih uluk deuhin a details kan chhiar ang a, mahni ah ka ka video pakhat ah ka rawn sawi tawh kha ih A details hi kan chhiar anga a box ah eng ang nge awm ih a khami an rawn pekna box ah khanin eng eng nge awm tih te kan chhiar anga chuanin review a awm anih chuan review kha kan en tel ngei ngei tur a ni a, a nawlpui entir nan ih hei thil review ah pawh star chhe deuh an lo pe ta, star chhe deuh pe ro ro ah pawh a chhan kha hei A chhan kha an pek chhan kha a hoh viau a nih kha chuanin khang kha ih ngaih pawimawh duh chuan loh tur a nia. Ih entir nan ih a hrui ka duh angin a sei tawk lo tih ang chi mai mai a ih one star han inpek te kha a awm a. Mahse a hrui kha kan duh sei kher lo maw extension nen te kan lo hmang thei a nih te kha chuan khang kha kan tan pawina a awm chuang lo. Khatiang te te kha ih thil kha ih zuk chik ve neuh neuh peih kha a ngai a. Chuanin chu a pawimawh berah chuanin I e, chuan ka sawi leh duh pakhat chu return theih loh leh exchange theih miah lo thil a awm hrim hrim a, kha kha in chah hmain in en hmasa thin dawn nia. Chuanin customer care help center kha i kha kha hmang tangkai bawk ula, khami in hman tangkai kha chuanin in tan a awlsam sawt mai ang. Chuanin thil ah delivery boy tena thil an lo deliver tha lo a nih pawh khanin in zuk complain zung zung thei a, chuan ah in parcel bo a awm a nih pawn in zuk complain zung zung thei a, kha kha in lo hmang tangkai ve theuh dawn nia tih kha ka rawn hrilh tel duh bawk cheu a. Chu pawisa i in return tawh ta, pawisa in dawng let mai lo a nih pawn aw kha kha in lo hre theuh dawn nia tih kha ka rawn sawi tel duh a ni e. Umm ka Instagram hi aw min rawn i message hi maw message hi request message request hi a rawn awm thin a, khami a awm tel miah lo khan noti hi ka lo off thin bawk sia. Ih khamia awm tel miah lo kha hetah ih ngawr aw a hran leh ang hei message request tho mahse khami a a pangai va hawn tawp a awm lo hetah in hide deuh a awm kha a la awm leh zel a khami te kha en nachang ka lo hre thin lo a leh ih ka lo set thiam lutuk bawk lo nen khatiang vel kha set kual dan kha ka thiam lo message khatiang a receive tur eng ilo vel kha maw ih ka lo en lawk. Ka lo en lawk thin lo a, a then phei chu ih hei thil min lo zawh te rei tawh lutuk mahni ah pawh ka hai let a, ih rei tawh lutuk ang chi te kha ka hmu chhuak a, ka inthlahrung ang reng khawp mai a, mahse kha kha hei keimah thiam loh vang liau liau a ni tih kha min lo hriatsak a, min lo ngaihdam nghal kha ka duh bawk a, chuanin ah min lo zawt zel dawn nia, min lo zawh zel kha chu pawi ka ti lo a, ka hmu ang ang kha chu ka rawn chhang thin cheu a nia aw. Tih kha ka sawi tel duh. Chuan in za vaiin e video min lo en sak avangin ka lawm em em a, min lo en sak leh zel turin ka sawm bawk cheu a, chuan like leh comment kha aw. In za vaiin bye bye vek u.